Thihchilh Ephraim ten ron let chuan vampire ruang pahnih hi an hmua Alonso le Icor te ruang an nia Icor salubung an hmu chuan turwanga thi ani ti an hriatin sitrakian zon masak an du ta a gas lo langin Alex Thihchilh aron shila sitrakian a chanchin an zo chuan gas chuan engten ma achang lo ruma an valu chuan sitrakian chu vampire ra alo chang trep to alo nia huna nei tlem to wangin lumena changa athil hriatte alo ziak molmola lelama Vasily le Quinlan te chuan longin Manhattan an pan meka leizong zong a chevek to sia Manhattan an thlen chuan an bom phur chu Federal Bank of New York da turin thutlukna an siamani Vasily le Quinlan te chuan an bom phur chu veng turin roman chu an kalsana ti chuan an chiante rei tak an hmu to lo te zongin an chhuak ta a an va thlena Vasily an sitrakian a hmu chuan sitrakian a din hmun chu mu shiom ati hle a huna nei tlem to ema wangin sitrakian chuan lumena tang athil zir chuate a shil hloma Misualpa that tur chuan mi pakhat Thihchilh ngam an mamo don ani ati ti chuan sitrakian chu vampire a chan trep to awangin a silver hmuhnawm chu Quinlan apia vampire ni man lavin athita ani ruangan phumna chuan Quinlan chuan midang te chu ahnema anom ho to na zong zonga athil lo zirtir to te shireng tur le anunna ahlanna chu shereng ani tur thu te asoya thu asoi zo chuan sitrakian a tiang hol silver hmuhnawm chu Vasily apia putara khan ana tho chunzom tur le kol chaturin adu ani atia chumi zan chuan Vasily le Dutch te chu an thuduna Vasily chuan ama a amumanga lumen a haldan te ashila Dutch chuan ithil lawimang phan mai mai ani chu atia chumi nu chuan sitrakian a thu chia an hai khoma Quinlan le Vasily chuan bom manga Misualpa tha an tum thu an soi chhuaka ma se Ephraim chuan khopuya chian bel hlavin a she dewa anin nial don chan tia chuan Dutchin angai dan aron soi ve a ani chuan Misualpa man ber Sanjaya man masaka tha ang atia Sanjay an man chuan Misualpa omna tak an she thei don ani chuti lai chuan ga sin Alonso mi te kau khomin anral thuam te la chhuaka vampire ho be pui turin asoma Alonso thi dan te ashil nu chuan a min thei shamani sin dotlia chuan Misualpa muturin Zack avakala Misualpa mang ang chuan an mil ma te an nai to tak zet ti alo shila apa Ephraim le achian te chuan ama po an that che lawang ti sohin Zachary ru ni athiam hle a ti chuan Zack chuan kapui zelang che atita a Misualpa chuan ti tura pe a ti chuan Zack chuan amamo te khung sok sokin ain peita lelama Vasily te chuan partnership building an thleng meka tang anga in thuam vekin Quinlan chuan truck a khal thung gar chuan a ring hlel deuna a ma se Quinlan chuan thupe ka don thu asoya building chung an lu vele chuan anin then sang ta a ma se card kha angai that thei thlawat lawa wangin Sanjay akola ani chuan CCTV a en ngala ta chuan Dutch le Vasily te chu a office bul maya an local ti amuta a invent thei ma in silai nan ran kap ta pop maya ma se veng tu anei no lawangin Sanjay chu atlan che man lau mai chuti laiin Quinlan le gas le ami ten thisen da khom nan zu thlenga ta chuan mishing la dam te an chan chuak nuala vampire lo om te an that bok Sanjay chuan kat pakhat nen raipor chen khat invent na na mangin an man nuala Dutch le Vasily te chuan tukvera changin an silai chuan an lo tin rana Sanjay chuan raipor pakhat chu a tha tur thu in awawa Vasily an kongkhar ti chiata tumlai chuan Sanjay an raipor pakhat kap turin ga chu thu apia masigar chuan nialin an pahnih chuan an in sual ta a chumi churem changa la in meiche ho chu an tlan chia a Sanjay chuan guard oma kapin atlan chuak vele ta ani chuti line Quinlan le Gasten mishing la damte an chwa tir meka vampire ho ten an lo be ve char bok Quinlan thi tek lutok po Gasen aron chan man lau maya Sanjay atlan chia po atopa Dutchin aman thei shama an shuai hota an zawai chuan Sanjay har hun an ngak tarana chuti lai chuan ga sami le sa te jinga mi pakhat ron lutin
Ephraim nena chuan mi panaw pang pakhatin marketa azon thu aron soya. Ephraim chu thau ngalin ama ava en fia turin a chhuak ta vata. Vasily le Dutch te chuan bum na mai ani an ring thung. Market ava thlen chuan Ephraim chuan Zak chu a hmuwa. Ti chuan Zak chu room pakhata shuahin akal khuma. Thakut chung kha ning tin nge hun alo man ti azot masapera. Mase Zak chuan a chau thu chawa changin amut sana. Room atanga Ephraim a chhuak chu Queenland chuan pona lo mu in. Misualpa lama Zak chu atana rin thu le. Bom omna siat nana. Zak chu Misualpa in aman changka yarin thu asoya. Ephraim ro chuan an thil tumte a siat ti lo tur thu atiamani. Misualpa omna siat tumin Vasily le Dutch te chuan Sanjay chu andop ngara. Anila chuan Misualpa omna soidu lavin. Mishing labang chunte chana tumwanga ni thu asoi zoka. Chu mai ladu tok lavin Misualpa anzon na lama mishing te thi na bak an thlen don lo ti a shil zui bok. Sanjay thu soi chu Dutch chuan angai thape to ngang lava. Sanjay maya chuan annek ta pop maya athi zoi mai. Federal Reserve lama chuan Ramanan bom kha alaveng renga venpui torin gas le markas te anon kalve bok. Sanjay nek nu khan Dutch chu akhur top theilawa. Kathil ti hi adik che em ti in Vasily azota. Ani chuan du than tu dangan nei lo thu in alo changa. Abianga chulin Dutch chu ane mani. Ephraim chuan thakut chunga a omdan Zak chu azot thale a. Zak chuan mak tak mayin thudik chau ashila. Bom chungchang shetura Misualpa ina tir thu thlengin ashil ta veka. Mase Ephraim chuan ala ringam chuang lo. Lelama Queenland chuan Sanjay anupui ron shuayin ain mutira. Anupui se sakan tum meu chuan Sanjay chu Misualpa omna soiturin ain peita. Empire State Building lem azia tira. Chuti lai hin Misualpa omna chu adik nge yani ti chianan. Zakanena po building omdan ziak turin antive a. An zia dan alawin ang chia. Andu ang chu shilma se. Tuman Zak chu an ringam chuang lo. Zana chuan an pa fa in chunga an oma. Zak chuan a pa nena athil ti swalte wangin ngai damadila. Ma se aril ru ero adang dei thung. Akut ti pemin thisen far anut sia. Ephraim chuan engwanga khatia ti luingi ani azota. Zak chuan a shelo dera. Ephraim aril runa lutuk chuan amita tak ena thudik soiturina ti a. Chuta Zak chuan Misualpa in an omna a vampire hawaron tir thwai thainan athisena far thu asoita a. Ephraim thin rim chuan asilai kenin Zak chu atina. Mase afapa ani awangin athat theisi lo. Afapa chu mangtha in akal khuma athian te nena thil omzia sohin anin sona trulta. Federal Reserve lama kalin an chet le dan tur an soi hawa. Queenland chuan damchana nei velem lawa wangin Misualpa Thihchilh tu atan a inruat me a. Empire Building an vathlen chuan Queenland le Misualpa te in mu huna hnai ta. A thian te nena lom thu sohin amang tha hloma a in pe to ani. Chuti lain Sanjay le anupui te chu an lo in nial meka. Room pakhata kalkhum me kan ni. Chuta Misualpa chuan Zak chu ronjong chhuakin bom omna a shat chwa ma a akawa wangin a hawa. Chumi nu chuan Sanjay te muturin avakal le a. Sanjay chuan Misualpa chu a hlau ema wangin an hau tupa omna chu Ephraim Paul te ashil ti in anupui chu apu fai ta veka. Nima sela Misualpa chuan annu pa in athat ta thawa. Zakanena chuan minep a huat thu asoibok. Empire Building chunga Queenland avalu chuan abi mangin Misualpa in alobia a. Mishing telama transo ka wangin akhongai thu asoya. Anin biak lai chuan vampire dang anron inlan be zela. Anin biak zo chuan abilu chu asat bunga. Achian te bia in bom chu da thatlat turina ti a. Nima sela anni hau po an himbik hau lo. Vampire rualin anlam anron pana. Ephraim, Dutch le Vasily ten nuke antlan bo puila hin. Gas le ami ten vampire hau anlo danga. Ma se anin tam le ema wangin. Mi pathum ti lau chuan an nun na an chan vekani. Empire Building chunga chuan Queenland ama hwaltu te chu aka plum veka. Aladam pakhat kaltangin Misualpa chuan alo thlir reng.
Misualpa thinrim chuan zak chu bom omna a hriat theih lo awangin a vin shepa ti theih dang neia a in hriat lo awangin a vampire ho zong zong chu mihring an hmuh theia piang se a khawpui ti chhevek turin thu a peta rengota Vasily te po nuke nen water tunnel sak zo lawa an thlenga Queenland po aron thleng ve thuai ti chuan khawpui ti chhelo thei ang bera Misualpa an tha theinan fit zariat zeta thuk leihnuaya ti po tha an tia anom na hmun chu fu berin an shebok lelama gas Roman le Marcus te chu room pakhata an birua ta chuan Marcus chu vampire a chang chep ti an hmuwa gas chuan aka plum thoi a thian hnai te a chan zel mai chu gas chuan shi omati tak zet to ani ti chuan Roman nen an thian la bang te an va fin ve ta a Queenland chuan khawpui chan himandu ani chuan an safaya sitrakian anga an nun an hlanangai don ani atia arwa mandan chuan Misualpa chu an ko thla anga elevator an tan tir don ani a chwa man lo nan pakhatin a in sual puyanga bommet puak turin a hnuaya mi pakhat amamo bokang Misualpa bera thi to chuan vampire dang te chu olsam taka tha thei an lo ni to don ani Vasily chu khawpui chan nana anun hlan turin a in ring to hle a dachero chuan an thil tum chu a thla ka ti in Vasily chu chan adu lo awangin a thin rim hle a Vasily chuan thutluk na asiam fel to wangin dats chu shilfia sham atuma chuti lai hin an chung loka vampire sang tam tak om te chung chang gasin aron the lut bok atuk zinga chuan Ephraim le Vasily ten vampire pakhat an zonga an ti ting i thak tirin Misualpa shiata an soilui ani ber dach ngen na angin Ephraim chuan innuk dok mai turin Vasily chu angena ma se aril ruwa thak sak thei bek si lawa Vasily chuan dach lo enkol sak turin angen let zokani Misualpa in bom omna asya ta ka chuan a hmuna zukal adu ta a silai kengin zak chuan a chui ve bok Queenland chuan a thian te chu a voi ni nan amang tha le ta Vasily le dach te po atop nan anin kwa ngoi ngoya zan alonia Misualpa le zak te chu an sipai rual te nen an ron thleng ta a an mishuai te chu mi felpol te chuan that vekin an rin ang nge hin Misualpa chu aron lut thata a masi anin beina chuan Misualpa chuan riring tak mai asiama chu chuan an beng tina in an che thei talawa chu vele Queenland ron che in Misualpa chu elevator anam lut ta a ma se zak alum lut ve tlat mai Dutch le Vasily te chuan elevator khai tu shrui chu an chep chata ma se zak atel ve wangin Ephraim chu le lama tangin ain thak thlave ngala Queenland le Misualpa anin swal lai chuan zak chu aron hara anin beina chuan Queenland chuan Misualpa shok shrui chu apot chhuaka ma se achak zo ta chuang lo Misualpa chuan aluwa ara pher sak vekani chuti line Ephraim chuan bomzon atuma ma se zak chuan Misualpa ashir shemana Misualpa chuan zak nena Ephraim chu ka plum turin atia ma se zak chuan Misualpa zok kapin engpo thleng se apa ani thu ina changa Misualpa thinrim chuan zak chu se atuma ma se Ephraim an aron zuan man chu vele Misualpa chuan apangang nei zong zong te chu Ephraim ka a achak luta atak satharatan amangta chumi nuwa chuan zak le Ephraim te chuan bom omna lam anpana nima sela Ephraim ana ti po ma in Misualpa ni na aron langman lau mai zak chuan kapa achunga ila om ve rangem ti pa in Ephraim chu akwa rin lau tak mayin asoi zo chuan bom chu met puakin a Thihchilh ta ani bom chu leihnuaya puakani awangin midang zong chu an him veka Vasily chuan Ephraim a in hlan na chu a chuang hle ani kumnga alo liam mek chuan Khawvel po in ngai alo o ve chan to a ni po alang thei to a vampire havin ngai to ana an nei to lo awangin olsam taka tha thei an ni to bok mishing ladam te mason nan Roman chuan Federal Reserve hrang ka chak alo da khola Khawvel a ho saber ani pha hiala ga sero thingtang lama refugee te a enkola that's chuan internet asiam thabok ato pera chuan Vasily chu anangaya sazuve in aboi hle bok thontu top na chuan Vasily le that's te in mu in
in kai rialin an leng do na ti chuan kan film en chu alo top ta ani.